Pakhat, Karan Dev-a chu a chhungte chuan damdawiinah hmanhmawh fe maiin an rawn luhpui. A chhungten doctor hnena an sawi dan chuan Karan-a chu Karen-in a man niin a lang a. Doctor pawhin an thusawite behchhanin investigation a ti zung zung mai. Tichuan Karan-a lungphu chu tihphut leh tumin nasa takin an bei a, mahse Karan-a nunna chu an chhan zo ta ngang lo a ni. Doctor chuan a chhungte hnenah chuan Karan-a thih thu chu a rawn confirm ta a. Chu thu an hriat chuan a chhungte chu an mang ang leh zual ta. An hmangaih leh an duh ngawih ngawih lai Karan Dev-a chuan anni chu a kalsan ta chu a ni si a. Chutiang a nih avang chuan a nu leh a nupui Susmita te chu an tap bang thei lo va. Midangte chuan hnem an han tum ngial nain Susmita phei chu a tap nasa bik zual hle a ni. Damdawiinah chuan Karandev-a chhungte chu na tak tuarin rum ngawih ngawihin an awm a. An beisei loh lutuk tak mai a, chutianga Karandev-a'n a kalsan ta mai chu an hrethiam lo hle. Ni e, natna nasa tak tuara hun rei fe lo in enkawl tawh te insun dan hi chu a dang deuhin a rinawm a, chutiang ni lo, thih thut natna tuartute, An chhungkhat laina te rilru tur awm ang han dawn hi chuan chuti teh thuta Karandev-a'n a kalsan ta mai chu a chhungte pawh chu an dem awm lem lo va, an rilru a naiin hrehawm lo ti viau pawh ni sela a awm lo lem lo ve. Tun lawkah pawh khan kan la inbia sin mawle te kan tih laia thenkhat a tuar rei tawh bawk a, a khawngaihthlak zawk alawm kan tih te nen hi chuan Thihna hi chu khaikhawm mai theih chi niin a lang lo. Mi hrisel pangai thi thut te hi chuan mi hi a thawng thin em a tin e. Susmita tan tak pawh chuan hma hun thlirin a rilru a hah ve hle in a rinawm a, a pasal Karandev-a'n chutianga kum naupang tea a kalsan takah chuan engtin nge Susmita chuan a fate chu a enkawl chhoh tak ang le? Thil tam tak ngaihtuah a ngai a. A pasal tel loa hringnun hman chu Susmita tan chuan a awlsam dawn lo hle a ni. Chutiang a nih vang chuan a chhungte pawh chuan ani chu an hnem ve laih laih bawk a. Doctor chuan Karan-a taksa te chu han en chiang velin a awmah chuan kang hmu hma hmu a. A ban vel te pawh chu kangin a ka atang chuan thil phuan a rawn chhuak nual mai bawk. Doctor chuan a chhungte hnenah chuan police a hriat tir tawh thu te a hrilh a. A chhan pawh thih dan pangaia thi a nih loh vang a nih thu a sawi nghe nghe. Karana chhungte chuan rilru na takin doctor hnenah chuan engtizia police te chu lo inrawlh mai tura ti nge a nih te han zawt a. An tawrhna pawh a nat tawh tehlul nen police te han tihbuai leh zel chu a chhungte chuan an hrethiam lo a ni. Karan chu Karen-in a man hlum a ni ve mai a. Chu chu thil thleng thin ve tho pawh a ni si. Police te inrawlh a tulna a hre tlat lo. Karana chungah chuan eng chiah nge maw thleng le? Doctor chuan engtizia police te hnena report ta nge a ni ang le? Delhi khawthlang lamah chuan hmun pakhat Uttam Nagar han tih chu a awm a. Chulaiah chuan colony pakhat Ombavikar Colony han tih chu a awm bawk. Chulai hmunah chuan Karan Dev-a kum 36 a upa leh a nupui Susmita kum 35 upa te chu an cheng a. Anni hian in nuam ang reng tak mai neiin chutah chuan an fapa kum ruk a upa te nen chuan an cheng ho. Karan chu mipa dik tak niin a nupui fanaute a ngaihtuah em em a, a nupui fanauten hun harsa an tawh pawha lo chhawmdawl thei turin a hna chu rim takin a thawk thin a. Tunah pawh hian private company pakhatah chuan product analyst angin hna a thawk. Karan chuan, Kan eikhawp kan thawk chhuak alawm tia duhtawk mai lovin hmalam hun zel tur a ngaihtuah zel a. Chutiang a nih vang chuan a hna chu rim takin a thawk thin. A hna chu a tui em avang leh thahnem a ngaih em avangin a hnaah chuan a hun tam zawk chu a hmang a. A thawh tur loa an tih bak te pawh chu thawk zelin chunga a hlawh te chu ani chuan a dah tha zel thin a ni. Chung a pawisa thawh chu a khawl atang chuan flat man to tak mai chu a lei a. Chu mai bakah kum hnih kal ta khan loan a la bawk a. Chung a loan lak leh a khawlkhawm hmang chuan apartment tha tak mai chu a lei thei a ni. Amaherawh chu loan a lak miau avangin thla tin a rulh a ngai a, chung a loan rulhna tur chu a thawh chhuah a ngai thin a, chumi thawk chhuak tur chuan rim takin hna a thawk. A nupui fanau te a ngaihtuah rualin a nu leh a nau pawh chu a ngaihtuah em em thin. A nu leh a unaupa Kunal te chu an in atanga hla taka an chen a phal lo va. Chutiang a nih vang chuan a nu te in bul lawkah chuan luxury flat chu a lei a ni. Chu an luxury flat ah chuan nuam ti takin an chhungkua chuan an cheng a, a hlim pawh an hlim tlang thin hle. Tichuan kum 2025 July ni 12 a lo ni a, chumi ni chu inrinni a ni nghe nghe. Kar tawp chawlh a nih avangin chumi ni chu hlim takin an hmang thin a, a tuk chu holiday a ni a, nuam ti takin an chen dawn a ni. Chumi tlaiah pawh chuan Karan chuan zanriah chu tui ti takin a ei a, a bedroom ah chuan a lut zui nghal. A mut hun chu zan dar ku leh chanve bawr vel a ni a. Chutih lai vek chuan Susmita pawh chuan a fapa chu chaw pein a lo awi mu ve bawk. A fapa bulah chuan Susmita chu muin a pasal Karana erawh chu an bedroom pangaiah a mu a. A tukah chuan dan pangai teh bawkin a tho hma hle. Tichuan a fapa tan chuan tuk thuan a buatsaih sak a. Kan sawi tawh angin kar tawp chawlh a ni a, Sunday ah chuan a pasal Karana pawh chu a tho tlai thin hle a. Chutiang a nih vang chuan Susmita chuan ngaihthat lohna pawh nei lovin Karana chu a la mutui niin a ngai a. Inchhung sekrek te chu khawih mawlh mawlhin zing dar ku a ha lo nih chuan Tukthuan te pawh a peih ta a, mahse Karana chu a la thawh loh cheu avangin Karana kai tho tur chuan Susmita chu pindan lamah chuan a va kal ta a ni. Pindan chhungah chuan Karan chu tui takin a lo la muhil a, mahse Susmita chuan a han ko thin a, Karan chu a ei thei tlat lo. Susmita chu a bulah chuan va kalin Karana chu a han sawi nawk nawk a, a han beng vel thin. Mahse Karana erawh chu a harh thei chuang lo a. Tichuan, Susmita pawh amah ang tan ta deuh. A theih tawpin Karan chu tih harh tum mah sela, Karan chuan harh zai reng a rel thei lo. Susmita chu a mang an tak avangin a fapa chu a pawm lawk a, an inpiah lawk a, a nu te inah chuan a va kal ta a. Karana nu leh a unaupa chu thil thlen dan chu a va hrilh ta a ni. Chutianga an monu Hlauthawng leh hmanhmawh zeta an ina a rawn kal a, thil thlen dan a rawn sawi takah chuan Karana nu leh a unaupa Kunala te pawh chu hmanhmawh fein Karana te inlam pan chuan an rawn tlan ve nghal a, Karana dinhmun te chu an han enfiah a, tih harh an tum bawk a, mahse Karan chu a harh thei chuang lo a ni. Kunal pawh chuan a hmang an em avangin a pate Harish Deva chu a va bia. Mahse a pate chuan hmun dangah a awm daih avangin a fapa Rahula chu a rawn tir dawn tih a rawn hrilh a. Tichuan Karana te inamah chuan Karana nu te a unaupa Kunal bakah a nupui Susmita te, an cousin, an pate fapa Rahula te pawh chu an awm ta a ni. Anni chuan an theih tawpin Karan chu kaih harh an tum a, mahse Karan chu an kai harh zo chuang lo. A ke te chu an hmet mawlh mawlh a, a hmaiah te chuan tui han theh a, tih harh chu an tum nasa ve hle. Mahse, kan sawi tak angin Karan chu muhil der kaihthawh tum ang tlat a ni. An mang an tak deuh avang chuan Susmita chu thil thlen dan an zawt fih tan ta a. A hma zana thil thlen dan te chu Susmita te chuan han sawi fihin, a hma zanah chuan Karan chu Bedroom ah mu tura zan dar ku bawr vela a luh thu chu a han sawi a. Mahse Karan chuan bedroom ah chuan extension hmangin mobile phone chu a charge pah a ni tih a sawi a. Phone charge chunga a khawih avang chuan Karan chu current in a shock nia a ngaih thu Susmita chuan a sawi ta a ni. Karan chu an kaih harh zawh lo avangin Kunal lamang ang lutuk chuan a unaupa chu Mago Hospital ah chuan hruai mai tha in a hria, chu lam chu an panpui zui ta. A tira kan sawi tak ang khan Karan chu damdawiin ah chuan hruai ni mahsela doctor te chuan ani chu an chhan zo ta lova, Karan a thih thu chu doctor chuan a nu leh a nupui te, a unaupa te hnenah chuan a hrilh ta. A ni chu an rilru a na hle mai. A tira kan sawi tak ang khan doctor chuan police te chu a va hrilh a, Thih dan pangngai loa Karan chu a thih vangin investigation an tih a ngai a ni. Chutiang a nih vang chuan damdawiin pawh chuan Karana ruang chu a nupui Susmita te chu an pe lawk lova, damdawiin lamah chuan zir chian turin an kawlsak rih. Police te pawh damdawiin lamah chuan a rawn thleng ta a, chutah chuan police te chuan doctor chu thil thlen dan an lo sawipui. Police te chuan doctor an biak zawh hnuah Karan-a chhungte pawh chu Karan-a thih dan chu han zawt fih a. Karan-a nu leh a unaupa Kunal te chuan Susmita-i thusawi zawng zawng chu an pawm nghal vek mai a, Karan chu electric in a sawk hlum niin an ngai tlat mai. Mahse police tena hma an han lak takah chuan Karan-a nu leh a unaupa Kunal te chuan rinhlelhna engemaw tak an nei ve ta a. Police te chuan engvang ngawtin nge Karan-a thihna chu an chhui chiam chiam tih chu an rilru tibuaitu a ni ta a ni. Mahse police te chuan Karan-a nu leh a unaupa Kunal-a hnenah chuan Karan-a thihna chungchangah chuan rinhlelh awm thil a awm thu an hrilh ta a. A ruang chu postmortem phawt a ngai tih te police te chuan sawiin postmortem tih hnuah a thih dan dik tak chu an sawi theih chauh tur thu te Karan-a nu hnenah chuan an hrilhfiah bawk. Mahse a tirah chuan Karan-a nu te leh Susmita te ngei pawh chuan postmortem chu an lo duh lo va, thil thleng tawh chu thil thleng tawh a ni a, kal liam tir mai chu an duh. Karana chhungte zinga a tam zawk chuan postmortem chu tul lo niin an ngai a, mahse police te erawh chuan thil thlen dan chu fel hlel riauin an hre thung si a, postmortem ngei chu tha han ti si a ni. A tawp a tawpah chuan Karana unaupa Kunal chuan postmortem chu thain a hriat thu a sawi ve ta a. Police leh doctor te chuan Karan chu kum 36 chauh a upa a ni a. Hrisel loh ruhna engmah pawh a nei ngai lo. Chutiang a nih vang chuan chuti teh thuta a thi chu mak an ti em em a. Thil thleng dik lo a awm niin an hre tlat mai a ni. A taksa hmun hnih a awmah leh a banah te a kang a, chu mai bakah a chil phuan te a ka atangin a rawn chhuak bawk. Chutiang thil thlen theih chhan chu doctor te leh police te chuan an hre chiang duh a ni. Mahse kan sawi tak angin kar tawp chawlh lai a ni a. Sunday ah chuan postmortem a tih theih tlat loh mai. Chutiang a nih vang chuan thawhṭan ah chuan a ruang postmortem tura tih a ngai dawn a. Damdawiin ah chuan Karana ruang chu an riahpui leh rih phawt chu a ngai ang. Karana chhungte pawh chu rilruna zetin Karana ruang hawn thei si loin an in lamah chuan an hawng a. Police te pawhin medical report engmah an la neih hleih theih loh avangin investigation pawh an la kalpui hleih thei chuang lo. Thihna leh lungngaihna nasa tak tawh lai a kara Police ten a ruang hawn an phal lo tlat mai chuan Susmita chu a ti lung ni lo leh zual a, Susmita mai bakah Karan-a chhungte pawh chuan hrehawm han ti ve em em. An ngaihdanah chuan Karan chu electric in a shock hlum, current in a man hlum emaw a ni mai a, chuti chung chunga Police tena ruang zirchian an duh tlat mai chu an hrethiam lo a. An ngaihdanah chuan postmortem chu thil tul lo tak a ni. A tukah chuan police te chu Susmita bulah chuan rawn kalin thil thlen dan te chu an rawn zawt fiah leh a. Susmita chuan mittui tla zawih zawihin police te hnenah Karan-a thih dan chu a lo sawi fiah. Zanriah an ei khamah chuan Karan chuan extension board chu an bedroom ah chuan a fit a. Tichuan Karan chuan a phone chu charge chungin a hmang ta a. Mahse Susmita chu a muthilh hma avangin a pasal Karan chu dar engzat ah nge a muthilh chiah a lo hre si lo a. A tuk zinga a va kaihthawh dawnah khan extension board chu a line on thlap a. Charger pawh chu lo line vit lutin Karan-a kutah chuan wire chu a lo awm nuaih mai niin Susmita chuan a sawi a ni. Karan hrui hmawr chuan a kut zung tang chu a tawk niin Susmita chuan a sawi a. Mahse, Karan-a sawi harh a han tum lai vel chuan Karan chu a che reng reng lo niin Susmita chuan police te chu a hrilh a ni. A mang an tak deuh vangin a nu leh a unaupa te chu a va ko tih Susmita chuan a sawi bawk. Heng thil hi a tir lama kan sawi vek tawh kha a ni a, amaherawh chu Susmita inpuanna a nih miau vangin sawi nawn a ngai thin a, Thenkhat chuan i sawi ngai sawi nawn zing te pawh min ti leh mai thei e. Susmita inpuanna a nih miau vangin sawi ngai kha sawi nawn a ngai tlat si a ni. La hrethiam lo kan awm takin. Thu sawi ngai sentence hnih thum bawr vel lek han sawi belh hian hlawh a tam phah em em lem lo a nia. Tin fakna a tam lutuk in tih pawh hi manual ah kei chuan ka dah a, a hranpain ka dah ve ngai lo va. A lo tam deuh a nih chuan YouTube lam mawhphurhna a ni mah zawk ang. Tichuan police te chuan Deen Dayal Upadhayan Hospital ah chuan Karana ruang chu postmortem turin an thawn leh a. Tichuan thawhtan ni July ni 14 kum 2025 ah chuan Hospital chuan Karan-a ruang chu an en dik zo ta. A chhungte hnenah chuan a ruang chu vui turin an pe ta bawk a. Karan-a chhungte pawhin rilru na tak leh ui tak chungin Karan-a ruang chu an vui liam ve ta a ni. Karan-a vuinaah chuan an chhung leh khat, an thiante an laina hnai tam tak an rawn kal a. Chungte zinga mi pakhat chuan a unaupa Kunal-a hnenah chuan phone pakhat chu rawn pein, He phone hi Rahul-a phone a ni a, a kutah lo pe mai ta che tiin Rahul-a phone chu Kunal-a hnenah chuan a rawn pe. Rahul-a chu a tira kan sawi, Kunal-a patea Harish Dev-a fapa kha a ni a. Rahul leh Kunal te chu in cousin an ni tihna a nih chu. Kunal pawh chuan rinhlelhna nei lem lovin Rahul-a phone chu a lo call sak ve mai a. Mahse, zingah chuan Kunal chuan a phone awmna chu a hre tlat lo mai. A zawng kual chiam a, a phone chu a hmu zo lo. Tichuan a phone chu call turin Rahul-a phone chu a va zawng ta a. Rahul-a phone chu hawngin a number chu dial a tum ta a ni. Mahse, Rahul-a call lawk te a han en chian takah chuan mak a ti hle. Rahul-a chuan mi pakhat chu vawi tam tak a lo call a ni tih Kunal chuan a hmu ta a. A han en chian chuan Rahul chuan a mi biak thin chu ka nupui tiin a lo save ve hmak bawk si. Kunal chuan mak hi a han ti em em khawp a, a chhan pawh Rahul chuan nupui a la nei lo tih a hre chiang em em. Rahul-a'n ka nupui tia a save chu tunge ni ang le? Kunal chuan mak a tih deuh avangin a han en chiang chak ta tlat mai a, a phone number chu a zu check chiang ta. A thil hmuh chuan Kunal chu a thawng tak zet, a chhan pawh Rahul-a'n ka nupui tia a save chu tu dang ni lovin boral ta a u Karan-a nupui Susmita nge mai chu a lo ni. Kunal a ngaih chu a tha thei thlawt lo, chuvang chuan Rahul-a phone chu a han check chiang ta a. A Instagram account te chu han check chiangin Instagram lama Susmita leh Rahul te chu an lo inbe sexy viau mai a ni tih te a hmu leh ta zel a. Rahul chuan a u nupui Susmita chu a nupui cheiin a lo chei titih der tawh mai a lo ni. Kunal-a'n an inbiakna a han check chian takah chuan Rahul chu Susmita kawchhungah pawh tawi te te a lo lut zeuh zeuh tawh thin tih te a chiang a. Tichuan Kunal chuan a thil hmuh te chu a phone ah chuan a record ta zung zung mai. An thil hmuh chu an va han awi lo tehlul em. Chu thil thleng chu Kunal chuan a nu hnenah pawh a hrilh zui nghal bawk a. Kunal a nu phei chuan mak hi a ti hle mai a ni. Rahul-a phone chu an thuk ru a, police station lam an panpui nghal. An message dawn leh an thil record te chu police te chu an va enfiah tir a. Police te pawhin Rahul-a leh Susmita te chu a rukin an lo inbe fo thin a ni tih te chu an hre chhuak chho ta zel a. Inbe satliah mai lovin an inkarah chuan eng emaw thil serious tak a awm a ni tih pawh chu police te chuan an hrethiam nghal mai. Mahse police te chuan a tirah chuan hma an la zui nghal mai lova. Tichuan, Karan-a unaupa Kunal leh a unaunu Nasi te, a nu leh a laichin dangte chuan Susmita chu an thut bial ta laih mai. Tichuan Susmita chu an han dawp tan ta a. Karan-a chungah chuan enge a tih chiah an zawt zui. Chuti an dawp lai chu an chhungkua chuan video-in an lo la reng bawk a. Chu an indawp lai video chu tuna kan hmu ang hi a ni. A tirah chuan Susmita chuan thil thlen dan chu a sawi duh hauh lo va. Mahse, a chhungte chuan an inbiakna te chu an han hmuh takah chuan Susmita pawh chuan sawi tur a van ta hle mai. Karana chhungte chuan Susmita hnenah chuan thil thlen dan dik tak Zazela sawmsarih chu chiang takin kan hre tawh a, a bak hi i sawi a ngai a ni tiin thiam takin an dawp a. Kut pawh an thlak lem lo. Chutianga an dawp takah chuan a tawp a tawpah chuan Susmita chu a inpuang ta a. Susmita inpuana chu i han ngaithla ho dawn ang hmiang. Kum 2023 ah khan an fapa chu kum lia upa a ni ve tawh a. Chuvang chuan sikul pawh an kal tir tan tawh. Chutianga an dinhmun te a lo hau tak chho takah chuan Karan chuan hna a thawh tam leh zual a ngai a ni tih a hre ta a. A chhungte bulah pawh chuan hun hmang tam lovin a hna lamah chuan a insawr bing nasa hle. Chutih mek lai chuan Susmita pawh chuan travel company-ah hna a lo hmu ve bawk a. An pahnih hnih chuan an hna ve ve ah an buai dun ta hle mai. An fapa chu a harh ve em avangin a fapa duhna ang ngeiin an thenawm a. Skating Academy-ah chuan skate zir turin an ziak lut ve a. Sikul an ban veleh an fapa chu practice turin skating school-ah chuan a kal thin a ni. Skating an practice zawh hnuah chuan a pi te inah a lo va awm ve mai thin a. Karan pawh chuan a hna banah a nu te in atangin a fapa chu a va lam a, an inah a hruai haw leh mai thin. Karana chu sawi tuangin a hnaah chuan a thawk rim em em a, a chang chuan zanah pawh a duty hial thin. Chutianga Karana a riah bo zan chuan a fapa chu a pi te inah a riak ve mai thin a. Chutianga a hna lama a insawr bing nasat em avangin Karan leh Susmita inkarah chuan khi a lo awm tan ta. Tichuan Susmita pawh a lo khawhar tan ta a, chutiang a nih vang chuan a pasala unaupa Rahul nen chuan inbe chhoin ani hi kum 23 chauh upa a ni nghe nghe a. A tirah chuan biak pangaiin an inbe ve mai. Fiamthu ho lam tak tak atangin bul an tan a, tichuan a inbe ngun tial tial a, an inngaina tial tial. Susmita chuan khawhar rukna a neih miau avangin Rahul atan chuan a inphal zau sawt viau mai. A rilru hahna te leh a suangtuahna vak vel te chu Susmita chuan a pasal Karana hnenah aiin Rahul-a hnenah chuan a thlen tam zawk thin a. Mahse a tirah chuan thian ang chauhin an inbe thin. Mahse a rei tak deuh hnuah chuan Susmita chuan Rahul-a message rawn thlen hun chu a lo nghak hlel hle thin a. Tichuan an inbe ta zauh zauh a, chutianga an inbiak tak zeuh zeuhah chuan a falin a inhmu tan ta a ni. Chutianga an inhmuh tak zeuh zeuhah chuan a inkarah chuan inlaichinna a awm thuk ta hle mai a. Chutianga an inhmuh tak fo ah chuan Rahul-a chu Susmita chhungah chuan tawi te te a lut ta zeuh zeuh a. Inchhungkhat hnai han ni avangin midangte chuan an inhmu dun pawh chu rinhlelhna chang an lo hre ngai lo a ni. Karan lah chu hnathawkin zan a riak bo fo thin a. Rahul chu Susmita inah chuan a lo va riak fo thin tihna a ni. An thil tih chu a dik lo a ni tih hre mah sela nuam tih rukna riau han nei tlat. Rahul leh Susmita te han inngaihna tial tial laiin Karan leh Susmita te inkar erawh a zau tial tial thung. Thil ho te te ah an inhnial dun ta fo mai a, ni danga an inrem leh mai thinna pawh an inrem hlei thei tawh lo a ni. Vawikhat chu Karan nena an inhauh lai chuan Susmita chu Karan chuan kut a thlak ta a, chutia Karanan kut a thlak avang chuan Susmita chuan Karan chu dah bo daih mai a duh a, ruahmanna a rukin a siam chho ta a ni. Karana nena hun hman dun chu a duh ta hauh lo mai. Tichuan kum 2025 kum tir lamah chuan Rahul leh Susmita te chu inbiain Susmita chuan Rahul-a hnenah a ruahmanna te a hrilh a, Karana bula khawsak a duh tawh loh thu leh Rahul-a bula chen a chak ve tawh tia te a sawi bawk. Karan chuan sum tam tak a khawl thu Rahul-a hnenah chuan a hrilh a, chung Karana sum khawl te chu Karana a awm loh chuan Susmita leh Rahul chuan an chen hem hem mai dawn a ni. Karana a thih hunah anni pahnih chu hmun hla takah an zin dun ang a, hmun hla takah nun bul tanin Rahul nen chuan hlim takin an khawsa dun tawh mai dawn a. Chu thil chu Susmita duhthusam chu a ni. Mahse ruahmanna erawh fel taka han siam a ngai thung ang. A chhan pawh Karan chu thi dan pangaia a thi lo a nih chuan a chhungte leh police te chuan an ringhlel mai dawn a. Chuvang chuan uluk taka an thil ti tur che chu ruahman a ngai dawn. Midangin an ringhlel tur a ni lo va. A taksa hliam hnuhma a awm a nih chuan an tan chuan a buaithlak zo dawn si. Chuvang chuan Karan chu sleeping pills pek teuh a mut hlum tir mai chu thain an hria. Rahul chuan sleeping pills tam tawk tak mai chu leiin Susmita chu pe a. Tichuan hun remchang chu an melh ta ngar ngar mai a ni. A tawpah chuan an hun duh tak chu a rawn inher chhuak ta a. Tichuan kum 2025 July ni 12 chu a rawn inher chhuak ta. Chawlhkar khat zet Karan chuan hna a thawh hnuin in lamah chuan a rawn hawng a. Chumi zan chuan an inah chuan a riak ngei dawn a ni tih pawh Susmita chuan a hre chiang. Chutianga Karana a rawn riah chuan Rahul chu a bulah a mu thei dawn lo tih Susmita chuan a hre chiang a. Zan khat lek a bula Rahul a rawn riak lo pawh chu Susmita chuan a hre thiam lo viau tawh mai a ni. Instagram-a an inbiakna atangin Karana thih dan tur chu uluk takin an ruahman a. Chumi ni ni 12 July chu hman tangkai ngei an tum. Zan dar 11 velah chuan Karan chu in lamah zanri ei turin a rawn hawng a. Susmita chuan sleeping pills te chu a ti sawm vek a, Karana eitur duh zawng tak maiah chuan a pawlh teuh mai. Chu thil chu tun hma pawhin Karan chuan a ei ngei ngei thin a ni tih a hre chiang hle si. Mahse mak tak maiin Susmita-in Karana chu eitur a pek chuan Karan chuan ni danga a duh em em thin chu a hnar ta tlat mai a, a ei duh ta tlat lo mai. Susmita pawh chuan mak a ti em em a, a ruahmanna chu a tlawlh dawn ta niin a ngai a ni. Eitir tuma a han beih ngial pawhin Karan chuan a ei duh tlat lo mai sia. Tichuan a rang a rangin sleeping pills 12 atanga 13 zet mai chu ti dip lehin a zanri ei turah chuan a pawlh sak ta vek mai a ni. A ei tur te a pawlh miau vangin Karan chuan hre hauh loin sleeping pills chu a ei zo ta vek a. Sleeping pills chuan a hna chu a thawk tan ta. Karan pawh chu zanrian ei kham veleh bedroom ah a lut zui nghal a. Susmita chuan a hna chu hlen ta a in ngai hmiah mai. A pasal amah hmangaih em em tu Karan a thih hun chu Susmita chuan a nghak ta ran a. Chutih lai chuan an in bulah chuan Rahul chu a rawn kal ve bawk. Ani hi an in atanga hla vak lo a khawsa a nia. A tan chuan Karana te in chu rawn thlen a awl ai hle a ni. Susmita-in a rawn koh hun chu a lo ngaichang ran a, Karan chu a thi tawh nge thi tawh lo tih chu finfiah ngei a duh. Susmita lah chu a lo hmanhmawh ve hle mai a, Karan chu a va en chiang thin. Karana chu a la thawk leh thawk loh te a han en fiah a, mahse Karan chu a thi thei chuang si lo. Susmita chuan Karan chu a va check chhen a, Zinglam dar hniah pawh Karan chu a la thi thei chuang lo. Chuti Karana a thih theih tak si lo ah chuan Susmita chuan Rahul chu a va bia a, video in a va call zui. Rahul a hnenah chuan Karan chu a la thi thei lo tih a va hrilh chuan Rahul chuan tih dan tur a rawn hrilh ve zel a. Mahse, Karan chu a thi thei lo. Chutiang a nih vang chuan Susmita leh Rahul te chuan Karan chu Electric hmanga sawkhlum mai tha in an hria. Hun khawh ral zel chu tha lo a hriain Rahula chu Karana te in lamah chuan a rang thei ang berin a rawn kal a. A hmeichhe hmangaih em em mai leh a unaupa a ngainat em em nau ang maia a lo en thin Rahul te chuan Karan chu electric hmang chuan sawkhlum ta a ni. Karan lah chu anmahni han bei let turin chakna reng a lo nei tawh si lo va. Sleeping pills khan a taksa hna a thawh nasat em avangin Karan chu a muhil miah miah bawk si. Tichuan, Susmita leh Rahul te chuan a kutah te a awmah te chuan current hmang chuan an dep ta ngat ngat mai a. A tawp a tawpah zawng Karan a taksa chuan tlin ta bik hek lo le, Karan chuan khawvel a lo chhuahsan ta a ni. Chung thil an tih zawh hnuah chuan Rahul chuan an in chu a chhuahsan a, Susmita chuan a tira a thil sawi te chu a chhungkhat te hnenah chuan a sawi a, Susmita dawt sawi te chu Rahul chuan a lo thlawp ve zel avangin midang te pawh chuan an dawt sawi chu an ring ta a. Susmita leh Rahul te chuan Karan chu extension board in a man hlum ta nia an sawi chu an chhungkhat te chuan ring ve maiin police te hnenah pawh an hrilh ta kha a ni a. Mahse, doctor in Karana ruang uluk taka a en a, a rinhlelhna lo awm ta avang te chuan thudik chu a lo lang chhuak ta a. Chutiang ni lovin, Susmita dawt sawi te kha Karana nu leh Kunal te khan lo ring ve mai sela, postmortem te kha lo ti duh lo ta ni sela chuan Karana dikna chanvo chu an hai chhuak thei kher pawhin a rinawm lo va. Chu mai bakah tu emaw ina Kunal-a hnena Rahul-a phone a rawn dah kher kha Thil nihna dik tak lo lan chhuahna bulpui chu a ni ta. Misualte chu fing viauin ruahmanna felfai tak siam thin mah sela, dikna chuan a tawpah hnehna a chang leh nge nge thin a, misualte chu man chu an ni leh thin a ni. Doctor te chuan Karana ruang an zir chianna atang chuan a taksaah sleeping pills tam tawk tak hnuhma an hmu a. Sleeping pills an hman vang te pawh chu hmuh chhuah niin Rahul-a phone-a video tam tak te pawh chu an hmu chhuak bawk a. Chung atang chuan Rahul leh Susmita te inkarah inhmangaihna a piang chhuak ta a ni tih pawh chu an finfiah zel bawk a. Chutiang ang finfiahna mumal tak an neih avang chuan Rahul leh Susmita te chu police te chuan an man thei a. Zel lamah an chungthu ngaihven turin Rahul leh Susmita te chuan hun an hmang ta a. Tunah erawh chuan a tirte a la nih avangin court hian trial a la nei lova, a hremna erawh chu kan la puang chhuak thei lo mai a ni. Awle, vawiina kan case atan chuan kha ti zawng kha lo ni leh mai sela, lo dam ula lo hrisel ula, Pathianin rem a tih chuan case dang nen inhmuh leh thuai kan tum dawn nia.